Ole, tôi hiện FIFA 14 commentator tiếng nghe a game chung tranh kan download tăng thì kan lo thiệt hậu đó nè. Kan sẽ tangin FIFA 14 hi a game chung tranh commentator download đó là error zela. Tu na he problem hi kan lo solve phang. Masa bên FIFA 14 là han loot le. Han kalut sau to a. Chuan he ta customize sai loot tăng. Chuan audio au he kanan ti chinanga error. Zel me ya ti hian. Chuan ka cancela game a book hi phei lenga ibe ka nga he ta squad update ti muang ta he lu tang squad update ang han mar chu no to mai tu ni la hian chon han kal le sin te le control a book a audio a book hian download tum la chin la ti han lo download to mai don ni a error chan tlang pui chu error apiang khan ti jok te squad update han evaluate menga ti chuan iwa squad update lu khan engma yes ponga chonglo inno lenga chuan commentary han ron lu lengai download thei to me ang mar chu download muang khop me ina chaklai pon muang thawang download ti chak lutuk lo ni ama aron kal vak na chan chu tuna han ma khalo download to wang me me nia ejen tinga cancel ri dona ka download ka tum shan lewa khan problem chu har san naom ni chuan an hoya comment a huan ron comment la chuan lo solve kan lo tum le donia lo me